Chawhma lamah hun tha tak Pathian hruaina in kan hmang thei a, hei vawiin chawhnuah variety programme kan hmang chho leh dawn a ni a, a bak kha chu puar taka ei kha ni ringawt mai ni. Helaia awm ang ang te hi chu he kan inkhawmpui, kan bial inkhawmpui vawi zana, kan inkhawmpui kum zana ni lovin kan bial inkhawmpui vawi zana ruai kha kil vek turin kan insawm a, kan inngen bawk a ni. 2023 khan kan Synod inkhawmpui vawi zana Mission Vengah, Mission Veng biakinah kan hmang a. 2024 ni kum khan Mission Veng thlangah Synod inkhawmpui kum zana kan hmang bawk a, thungana inkhawmpuiah chuan a vawi 101 na a nia. Kuminah hianin kan bial a ni maw kumin hi tana khang vel kha a ni e. Le Pathian thu ngaithlang u, Samuela pakhatna bung sarih chang 12 ah. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Shen inkarah chuan a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a, hei leh chen hi Lalpan min pui a ni. Psalm number 26 na ah Lalpan thil ropui tak te min tihsak a, kan lawm hle a ni tih kan hmu bawk a ni. Lalpan thil ropui tak te min tihsak a, Dawrpui Pastor bial hei leh chen hi Lalpan min hruai a, kan inkhawmpui pawh a za leh a zana a vawi zana hmang theiin min siam a, Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni tih hi hria ila. Bial inkhawmpui kan lawm leh a nih pawn a za a vawi za pakhatna emaw vawi za sawmna emaw chu kan lawm ka ring chiah lo a, kan lawm ber pawn Kuas Quincentennial an tih a vawi 25 na te chu kan lawm mahna. Chungah chuan keini ho hi chu kan awm tawh lo ang, khawvel hi lawm a nih pawn chung vel chu a ni a, chuvang chuan he hun tawi te ah vawiin leh naktuk chiah hun kan nei tawh a, he inkhawmpui chungchangah hian hlim takin, kim takin, phur takin a hun hmang turin inbuatsaih ila a tha ang e. Chuti karah erawh ni e ngaihtuah sen hi ngaia ka rilru awm organizing lam pawh ni lovin ka rilru awm erawh chu kan fin a tlai a, zir ni nga ni vel khan hemi zir tawp emaw pawh khan a lawmna hi lo buatsaih ta zawk ila kan bial atanga bial dang leh kohhran ho kan sawm duh em em te pawh khan min rawn hmanpui thei tur a nia. Vawiin hi hmun hrang hrangah bial inkhawmpui rorel ni lo ni ve bawk si a, nimin rorelah pawh duhsakna bakah an tel thei lo tur tur te pawh kan ngaithla a nih kha khatiang khan vawkzawn kan bial inkhawmpui neihna hmasa ber te pawh rawn tel chak viau mah sela tel thei dinhmunah an ding lo va, chutiang chuan tiang hian kan han rel engpawh ni sela kan rel chin laiah hian lawm ila. Engpawh ni sela hun lo kal zel turah chuan kan infinchhuah zel turah pawh ngai ila a tha awm e. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa nangin thil ropui takte min tihsak thin a, vawiinah hian kan va lawm em. Heng Dawpui Pastor Bial inkhawmpui vawi zana hmang thei min an siam mai te, hruaitu duhawm tak tak te tun hma atanga kan hruaitu te min pek avang pawn lawmthu kan hrilh che a, nimin lama rorel inkhawm te pawh tluang taka nei thei a min siam avang pawn lawmthu kan hrilh che a ni. Amaherawh chu heng hun hmang thei a kan awm te, heng inkhawmpui hmang chho leh a lawmna hun hmang thei a kan awm avanga lawm mai ni lovin i fak la siam tun Isu, ka lawmna ber ni la, leiah leh vanah pawh a ti ang khan, Lal Isua Krista min pek hi kan lawmna ber lo ni sela, hun lo kal zel turah pawh he bial hian nangma tana inseng so ngam, nangma tana chan ngam, nangma tana rethei ngam nun kan neih theihna turin Lal Isua thupek zawma chanchin tha, Lal Isua chhandamna chanchin tha hi a hre lo ten an lo hriat a, a hre tawh, a awih tha duh lo, ring tha duh lo te pawna nun Krista a nihna an lo hriat theihna tura bei a, hun hmang thei tura he kan bial Kohhran tin te leh Kohhran member tin te i mi awmpui hruaina kan ngen a ni. Vawiinniah hian he bial hi i tan a tharin ka rawn inpe leh e. Tun huna kan hun hman tur min awmpui la, naktu lama bial inkhawmpui kan chhunzawmna zel tura pawh i mi awmpui hruaina kan ngen a ni. Chutih laiin tun hunah hian hmun hrang hrangah bial inkhawmpui hmangtute zawng zawng pawh i awmpui kan duh a. I ram lo zauna atan, i kohhran lo nghehna atana rorelna duhawm tak an neih hlawm kan duh a, i Thlarau Thianghlim hruaina pawh kan ngen e. Kan thil ti engkim hi i ropui nan lo ni mawlh rawh se. Heng hi Lal Isua Krista hmingin eng pawh i thu ni seng ka rawn dil a che. Amen. Kan za a Pathian kan chawimawi nan. Kristian Hlabu number 26na, Kan Pathian, kan Puipa pangngai, kan hmalam beiseina, kan hliahkhuhna khawdur thlen lai, kan chatuanin nangmah number 26na an zaiin Pathian fak nan lo sang u. Kan thiah khuhna khawdur thlen lai. Kan chatuan in nangmah. Nangmah Lalthut phah phenah chuan i ni an cheng kuang thei. I ban phar mai hi keini tan. A tawk e phaw kan nei. Tlang reng an lo din chhuah hma kha. Lei la in lei la in rel hma hian Pathian i ni reng chatuan ang. Dang chuang thei lo chatuan. Nangmah tan kum 70 pawh hi. Mit khat kar a tling lo. Tun hma tun hnu keini kan ti. Nangin tun i ti fo. Hun hian lui lian luang zel angin. Hringfa a len ho fo. Zingah mumang a lo ral thin. Kan inang rin tlak lo. Kan Pathian kan Puipa pangngai kan hmalam beisei nan. Kan hliah khuhna khawdur then lai. Kan chatuan in nangmah. Variety program a nih angin kan program hi a ni deuh nuai mai thei a, hmanhmawh lovila chawhnu. Dali leh a chhan ve ah khan Centenary ruaipui a ni mai a, ei teuh kha ni leh ringawt mai ni. Hmabak chu zan dar sarih ah Pathian biak inkhawm kan nei dawn a nih kha khang kha hria ila tha nge. Hei tun hunah hian hemi kan inkhawmpui vawi zana pual hian Souvenir Magazine buatsaih ni se tia Organising Committee in Chung chu a buaipuitu te, a committee, sub committee te an awm a, kan Souvenir Magazine han thlir lawkna hun kha kan Souvenir Sub Committee Secretary Upa Tual Upa David Remruatan a nei nga, tin kan Souvenir Magazine hi min tlang zarh sak turin Rev. Siro Nginga a ni dawn a ni. Tin, Zaipawl, Bial Masi Sangati Zaipawl, An awm bawk anga thusawi minute nga ai rei lo. A duh piang tan hun kan hawng bawk anga chumi bakah chuan special item drama hi bial kohhran hmeichhia ten a rawn tiang a, male voice bial kohhran pavalai pawl ten tin live band bial KTP a niang a fak lam bial KTP heng hi chu a karah kan rawn zep zeuh zeuh anga drama hi hmasa se kan han ti zet a, amaherawh chu live band hi nakinah kan ko hmasakah a than loh chuan Hemi kan instrument ho hi drama ah khan seng hawi a ngai dawn bawk si a, chuvang chuanin senga dah luh leh kha buaithlak dawn a, chuvang chuanin live band hi kan ko hmasa tura ngai ta ila a thawm e. Tin, chu bakah chuan he kan inbial inkhawmpui vawi zana hriat rengna atan hian memento buatsaih a ni a, hei hi. Hei hi kan bial chhung Kohhran tinah sem a ni ang a, tin kan Pastor lo ni tawh te, kan Pro Pastor lo ni tawh te, vuina local te hnenah hian kan Centenary Souvenir Magazine copy hi kan hlan bawk dawn a. Kan Synod Moderator erawh chu program dang te a awm avangin kan zingah lo tel lova an sinah lo pek tawh a ni a, khang te pawh kha kan han tarlang tel ni ta a sela. Chutih karah chuan chawhnu lama kan bial pastor lo ni tawh leh pro pastor lo ni tawh te lo kal palh kha a awm thei a, helaia thu ho lo hi chu bula mite emaw anmahni pawh han inhriat tir mai ni sela, hemi kan magazine hi hlan tel kha kan duh dawn a, a buatsaih har lova tih te kha kan program tlangpui kan han sawi ni sela a tha ang e. Thil dang kan tih zel hmain Bial Masi Sangati Zaipawl kha in awm fel tir aw? Em? Aw. Hian sawm hmasa teh ang. Pathian fanna hla han hlan sela lo sawm ang u. Nge light deuhin kut ben tu aw hall a ni tawh kut ben tu aw tleirawl te te mah an khek dur dur alawm nge tar ho pawh kan khek ang chu. Kan hla sak tur hi on the spot ah kan thlak leh a. Vai hla sain kan lam ho luih luih ang kan tia, mahse kan han en a, lam thei lo chi tur kha kan tam riauin kan hria a, chuvangin kan action song kan han buatsaih ve te pawh kha kan han thlak leh deuh thut dawn a ni. Tere Bina tih vai hla ka rawn sang e. Tere bina Tere bina Mera dil nahi lagta Kan Masi Sangati Pastor Joel Balam Tawia Lamnau awm lai ni sela khulai velah crusade han nei ila han tih ho chak awm hle mai a, a lo awm e. Le Souvenir Magazine kan han siam te a thlir zauna thlir lawkna vel han nei turin A Sub Committee Secretary Tualupa David Remruata lo sawm ila chumi zawhah chuan Rev. C. Ronginga'n he kan magazine hi min tlang zar sak nghal dawn nia. Chu chu kan Secretary hian an buaipui zui mai sela a tha nge. Senior zawk ten hmun rawn chang seng tih laiin ka kovah a rawn tla a. Hun te kal lohna a kal rei loh nan kan ti zung zung ang a. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Dawrpui Pastor Bial Inkhawmpui vawi zana Centenary lawm tura lo kal te in zavaiin Souvenir Magazine Sub-Committee in chibai a buk cheu a. Souvenir Magazine buatsaih tur a ni tih kan hriat atangin Souvenir Magazine Sub-Committee in Phur takin, huphurh rut tak chungin chanvo te insiamin hma kan la chho va, kan hmalak tum dan te leh a chhunga awm tur ang te ruahmanna kan siam a, Organising Committee ah kan thlen a, Organising Committee in min siam that sak a, chumi zul zui chuan hma kan la chho va. Tichuan, Souvenir Magazine Sub Committee ah hian member pariat kan awm a, kan Chairman chu Upa PH Rual Zakhuma Saron Veng Kohhran a ni a, tin a nih bakah hian kan Upa Senior Upa Lalbiak Tluanga leh Upa R Biak Hluaten min hova, an ni min uap a, min kai hruai a, kan thlak muang em em a ni. Tichuan, Souvenir Magazine Sub-Committee member hi kan kim em ka hre lo va, eh, awm ang ang kha ding ta ila tha ange kan thut hmun atang khan umm khitah gallery ah pakhat a awm a, hnung lamah pahnih aw a lo awm e. Vawiinah Pathian awmpuina avang liau liauin Dawrpui Pastor Bial Inkhawmpui vawi zana Centenary Souvenir Magazine mawi hnai tawk tak tih ang a hmutu mit erawh chu inang lo thei a, tlang zarh thei tura an han peih fel hi a lawmawm kan ti em em a. Chutih rualin mihring famkim tawk lohna te a lo lang thei a, tin hei hi dah awm zawk tak a ni kan tih te kan lo dah loh palh te a awm thei a, khangah te khan i mi hriatthiamna leh i mi ngaihdamna kan han dil lawk a ni. Tichuan a chhunga awm dan tlem han sawi lawk ila. Magazine Sub Committee hi Souvenir Magazine hi phek 132 a ni a, thlalak phek 18 kan dah a, thlalak phek 18 ah hian thlalak thlalak chi hrang hrang kan Pastor te Pro Pastor te thlalak mal te te tiamin 80 chuang chu kan remkhawm ve thei a, a tam lutuk thei lo a ni. A chhung thu ah hian Dawrpui Pastor bial chanchin leh bial chhunga chanchin dah tur awm ang kan han hriat theih ang chu kan han dah a, kim thawkhat viau chuan kan hria a. Tin, Souvenir Magazine tihlu em em tu tura kan ngaih a ni ang te pawh tih ila dik awm e. Dawrpui Pastor bial chanchin Upa PH Rual Zakhuma buatsaih ah hian Dawrpui Pastor lo din dan te, Bul a lo inṭan dan te kimchang leh ngaihnawm taka ziah a ni a, tin a bilh tlak em em a, a ziaktu hian Synod Archives ah te ni hnih ni thum a va thut a, a va ni lenpui a tiang chuan a rin tlak em em a ni. Tin Dawrpui Pastor bial a awm mek Kohhran pali te chanchin tawi te te dah a ni bawk a, tin Dawrpui Pastor bial atanga lo indang tawh te tin Fellowship hrang hrang Kohhran hmeichhia, Kohhran KTP, Bial KTP, Bial Zaipawl, Bial Masi Sangati Zaipawl, Bial Kohhran Pavalai Pawl chanchin te dah a ni bawk a. Tin, Agape Camping Centre kan neih dan te, tin a thlalak, a map te, vansang atanga thla kan lak a, khawi chin nge a huam tih te kan dah bawk a, a bengvar thlakin a ngaihnawm em em a ni. Tin, Dawrpui bial, Pastor bial chhunga thil awm chhinchhiah tlak te tih hi Upa Lalbiak Tluanga'n a ziak bawk a. Hetah hian hmanlai thil chhang thar tam tak tena kan va hmuh phak tawh loh leh awm tawh lo, kan hriat tawh loh te ang a rawn ziak chhuak a. Hengte hi beng a ti var a, kan lei hunah chuan chhiar hmasak ngei chi a ni ang. Article pakhat leh sermon pakhat zeh tel a ni bawk a. Sermon ah hian kan Pastor, bialtu Pastor, Pastor Rev Lalmingthanga sermon ziah Pathian thuawih tih kan dah a. Tin, article ah hian Kohhran tih Rev Doctor Tlanghmingthanga, Principal ATC ziah awm bawk a. Tawi te te a ni a, chhiar a man hla em em a ni. Tichuan thlalak chungchangah han kal ila tawh dawn hnaih lamah bial huap hmalakna thlalak tam thiang ber dah kan duh a. Tichuan bial secretary kal tlangin kohhran tinah min puan zar sak a, amaherawh chu thlalak duh angin a lut tam thei lo va, e pawi kan ti a, e kan lo beisei ang a pha lo ang tih pawh kan hlau khawp mai, amaherawh chu dah awm tur ang chu kan han dah ve a. Tichuan copy hi Organising Committee in zanga siam ni se a ti a, zanga kan siam tir a. Copy pakhat chhut man hi 270 a ni a, Organising Committee in cheng za a hralh chhuah ni se a ti a. Release zawh atang hian a lei duh tan tu tan pawh cheng za in a lei theih dawn a, reception counter ah sawn lei theih maiin tunah sawn an lo chhawp chhuak dawn a ni. Tichuan. Organising Committee chuan bial chhunga Kohhran Committee te a thlawna pek ni se a ti a, an ni copy tur ho kha reception counter ah sawn Kohhran a tian Kohhran in kan thliar hrang a, chu chu mahni taka ngaihven mai turah kan han ngai a, in copy turah khan in hming kan ziak vek bawk a, tichuan nichina kan Chairman in a sawi ang khan vawiina kan Pastor Lo ni tawh te, lo kal te leh an nupui te lo kal ang ang kha an copy tur kan siam bawk a, khang ho kha thlawhna pek chhuah tur a ni bawk dawn a ni. Tichuan, souvenir buatsaih chungchangah kan sawi tawh ang khan beisei ang kan phak lohna tam tak a awm dawn a, tin press lamah te pawh binding chungchangah keini ina kan va tih theih piah lamah eng emaw rem dan dik tawk lo te, thil fel lo te, thil awm palh thei a ni a, khangah khan i mi hriatthiamna Kan han dil leh a ni. He Souvenir Magazine kal tlang hian Pathian hnathawh ropui tak kan hmuh ngei kan beisei a, Pathian leh ram tana inpe nasa deuh deuh tura min fuih thartu ni se kan duh hle. Lalpan kan zavain mal min sawm zel rawh se. Amen. Khawngaihin Secretary khan an buaipui zui sela chumi piah chuan ngaihtuahna kan nei thut chu Souvenir Magazine Sub Committee member ho kha stage ah hianin lo chhawk ula Reverend Sir Lawngingana a tlangzarh kha stage ah hian han dinpui ula a tha nge khawngaihin lo chho ula invaiin a rem chang chang stage gallery lamin pe pawh kha. Body pangngai ina pen hle ang deuh hlek a, ngaih theih tur pawh ni bawkin mahse Kohhran te nena tang ruala hna tinreng thawk ho thin Bible Society atangin thumha hruai tawi te han sawi ka duh deuh a, sawi duhna ka nei hrim hrim dawn a mahse minute nga tih aiah khan kan la hlek mai ange chu chu min phal pawh ka beisei a. I Bible Society kan han tih khan thil tam tak hmasa hma chhawp kan nei a tih hlawhtlin kan tum a, theih pa tawp kan chhuah a, tah chuan hei Pu Lalzuala te pawh hi kan President te an lo nia dawrpui Pastor a nih lai te khan khatah khan kan thil tih tan chhoh kan han beih ah khan kan Souvenir te kan han biat saih ve a ni. Keini chuan souvenir kan ti lova, mel lung kan ti. Mel lung chu heta tanga kan kal chin kha mel lung, tuna kan kal chin atang hian hma sawn zel turin Samuela thuchang kha hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tih kha thupuiah kan nei a, khami hmang khan mel lung tih bu kan chhuah a ni. Vawiinah hian ka lawm khawp mai a, hemi Dawrpui Dawrpui Pastor bial chet vel dan kum za chhung kum za chhunga a chet vel dan tih lanna souvenir mel lung kan han chhuah tur hi a lawmawm a, tin chumi biala kei tling lo tak chunga hun tawi te mah ni se pastor nia kum thum lai ka lo awm ve vangin hriat ka ni ve fo va, vawiinah hian kan thawhpui tam tak min hul muthilh san tawh a, chutah chuan sawi tur tlem te ka neih chu Pathian hnenah leh Kohhran ho hnenah hian lawmthu sawi ka duh a, ka inbuatsaihna lamah Dawrpui Pastor Senior a Upa Senior ka rawn a. Khatih lai kum za vela Pastor bial pakhata ka awm thin kha tunah hian Pastor bial engzat nge ni tawng le ka tia ka va rawn rawk mai a, min chhanna chu e a tam tawh lutuk hriat sen a ni lo sang za tam tak a ni tawng tih khan min chhang a ni e ni dawn tak maw a rei tawh em mai a ka tia. Chuvang chuan mai vai hmerin leh tuna bial chhunga awm bik kohhran ho hmer telin ti hian lawmthu sawina tlem azawng kan nei a, khangah khan ka sawi ang khan thawk tam lo mai langin tlem azawng hming lang tawk vel chuan ka lo thawk ve a, ka lawm hle ni min theihnghilh ngai lo. Vawiinah hian. Dawrpui Pastor bialin kum za a tling ta mai hi a ropui ka ti a, rawngbawltute missionary te nen Pastor Thanga Pastor hmasa ber te nen theihpa tawpa bial chhunga rawn an bawl a, hna an thawk a, Kohhran ten din chho zel a. Chutianga thahnem ngaihna rah chu vawiin thleng hian a lo zi chhuak tha zel tih a hriat a, chuvangin sawi vek sen a ni lo va, a bial chhunga awm thin tam takin bial thar an siam a, chungah chuan eh Keini chu bialtu kan nih thin avang khan intineitu takin kan thlah thin a ni. Kan tel ve loh pawhin keimahni atanga peng ang khan a kal zel a, chuvangin intineitu takin dawrpui bial nih man hla na kan tel a. Tichuan anni pawhin khatiang khan Parent body nu leh pa kohhran angin min la thlir zel bawk a, a lawmawm khawp mai. He kum za a lo tlinna hriat rengna tur leh thil chhinchhiah ngah theih ang ang te la khawm a, chhinchhiahna bu, souvenir, Hmel lung buatsaih theih a awm hi a lawmawm ka ti em em a, chuvangin he souvenir bu hi Pathian ropuina turin Bial chhung mite tan pawh chauh pawh ni lovin a chhiar apiang te tana malsawmna a lo nih theihna turin ka tlang zer e. He Centenary buk bu hi A hlut dan tur chu vawiina chawhma lama upa rual zakhumana sawi atang khan kan hre thei mai awm e. Tangkai takin bial mipuite leh pawn lama mite pawhin an lo hmang dawn nia ka lawm e. A lawmawm e, Rev. Sir Rohminga, hei a ni min la ho thei a, kan van nei hle a ni. Upa te an hlu, thalai zawk te hian upa te hlutna hi hre zel ang u khai. Aw, a cover mawi tak kha Zarkawt Pu Lel Engkima design a ni tih kha kan puang tel a nih chu. Bawkana ka a sub committee secretary na han sawi tak ang khan thlalak pawh kha 80 emaw lai a nih rualin bial anga kan hmalakna ang chi thlalak a hi rinaiin lo hai chhuah mai a har khawp mai a. Kei pawh kan inhai ngial a, tuna Agape Camping Centre building thar kan hawn bial chairman ka nih lai khan nia 2013 emi aw tana kha pawh kha thlalak kha ka lo nei lo nge ni pawh ka hre tawh lo. Chung vel chu nia khang te kha bial anga kan hma lakna ni si, thlalak han dah tel te kha that tel lul nen engpawh ni sela eh kan la revise zel ang chu maw la revise zel ila a tha nge a lawmawm e. Chuan eh tuna kan han tlang zarh tak kan Centenary Souvenir Magazine copy a kha kan khual zahawm kan khual lian ho te hian an dawng sel a, kei pawh ka la thlir bik lo, ka la hmu bik lo, ka awm pawh ka la hmu bik lo va, kan hmuh hma hianin an hmuh hmasak hian phuin ka hria a, han lo ila a tha ang e. Chumi hma chuan pakhat lawk kan. Kan din chhuah tir teh ang. Biakinah khanin han inti kim sen leh program chher chhuan chho a nih avangin kan tikim hman ta chiah lova he kan bial anmahni avanga kan pastor tena leh kan pro pastor tena hneh taka min awpna a nia. Anni kan pastor te, kan pro pastor te hi chu hei Pu Zual te pawn ri lung lung a kha zawng kha a ni mai a, an nun nge ni cool deuhin nui hawh huain min lo dawng sawng a, kan ngai ve fu ni. Khatianga ngaih fu a lo siam theihna lai tak khan nupui te hi a ni tih lai te te pawh kha kan belh deuh hlek a nih chu. Aw, ani hi chu A pu Zuala ka sawi nasa lutuk ang tih ka hlau deuh. Saddam a tih vel chu sawi lo mai ang lo lawn a. Pi Malsawmi, heti stage ah hian han ding chhuak hlawm se la tha awm e. Pi Malsawmi a lo awm em aw? Aw, hetah hianin rawn ding chhuak teuh a, in hmel hmuh pawh a chak awm. Khawngaihin kan thalai ho khanin lecture hi min han tih sawn sak lo lo ula. Kan programme ah hian lecture an hmanna vak tur a awm tawh lo maithei e. Aw hetah hian rawn stage ah hian rawn ding chho ula in ding vek dawn vawiina lo kal ho kha chu kan han chawi mawi ang chu chawi mawi in phu bawk a. Chuan Pi Hmai, Pi Lalhmangaih, Pi Malsawmi hi Rev. A Lianbuanga nupui a ni. A thiannu ni lohna nupui a ni. Thiannu hi kan ti thin a, nupui a ni zawk. Pi Lalhmangi Pi Hmai hi Rev. Dator Lalchhuanliana nupui a ni. Pi Lalthanzami Pi Zami Rev. Eizalawma nupui hi lo mem u. Mama, mama pi hi um tawn nge? Aw, Pi Zothanmawi, Mami, Reverend R Vanlangha ka nupui. Aw. Chuan, Sangtei Pi Zosangzeli, a a thana nupui. Reverend Zaithanmawia nupui aw in la hria emaw aw an ni phei chu an inneih lai khan photographer ka ni bawk video ka in ka cover bawk seal in ka cover bawk mahse min hre vak tawh lo a an ni hian umm an ni ho hi in thenkhat chuanin pi sawmi te pi hmai te phei chu hriat pawh in hre tawh hial lo mai in hre tawh lo mai thei chung vel chu a ni kan han vawrh lar a nih hi kan celeb ho an nih hi tun atan chuan aw a lawmawm e kut i beng ang aw kan lawm e pi neih khi mi kha chu keimahni mi nia vangin kan ko tel lo nih kha a. Le, kan Souvenir Magazine hi kan Khual ho te, min rawn hmanpuitu te, min duhsaktu te hnenah kan an hlan dawn ang a, khawngaihin Tulupa David Remruata leh Siamremi kha lo kal sela, chuanin heng zawng zawng kum tluana buaipuitu Organizing Committee Chairman Upa Dato Sri Zau Zau Lianan min han sem sak teh se. Aw, Chairman kal chhuak tiin ka sawi lo vang, Organizing Committee Chairman ka ti ang. Aw. Pu Manga kha lo mim u. Awm tawh lo. Aw, Reverend Mangchhuana, aw, Sailo, Chaltlang South Kohhran. Awm tawh lo maw? Reverend R. Vanlalnghaka, Kanan Veng. Reverend K. Lalzuala, Ramhlun Venglai. Ani phei hi chu forever hi ang hi ni ringawt mai ni. Reverend Zaithanmawia Pachuau Mission Vengthlang ani hi thawk lai mek a ni a, Missionary Training College ah sawn zirtirtuin a awm a. Dimin a bei leh mek a ni, MTH a zawh hnuin nakin lawkah chuan doctor a la ni ang. Aw. Rev. Lianbuanga aiawin Pi Sawmi, Mission Vengthlang, Pi Malsawmi Mission Vengthlang. Chu aw lo hmet mawlh mawlh mai ro thlalak hi pawimawh a ni a tar a zurin kan lawm a nih hi Reverend Dato Lalchhuanliana a pi hmai khawngaih Pi Zami kha a awm em le Reverend Zalawma Pi Zami. A lawm awm e. Aw Resi rawng hi nga khan a chin ang deuh tho khan heta awm an nih avangin kan tel lo che u ti lai te kha i lo vui palh ang e, vui chi ni lo va nia. Zani leh sawmsarih man kha zain kan lei thei nih chu nachina kan hlak kha aw hriaila mite Kan chhung duhsak zawng te han pek atan te pawh record tha tak a ni. Kan bial inkhawmpui hmasa ber vawkzawna neihah khanin Sanghnih 20, Sangkhat 26 ah khan kan thawhlawm pawh kha cheng thum leh pai nga vel a ni. Cheng hna pai tih hun lai kha a ni, cheng hna pai tih hun lai kha a ni. Thalai ho chuan hre leh tawh si lo a cheng hna pai tih pawh chu a lawmawm e. Tikhan thil danga kan kal hmain umm a sem lam hian ti zo lo lawng aw. Hei eh memento hriat rengna kan centenary hriat rengna kan bial chhung organizing committee in eh he kan inkhawmpui vawi zana hriat rengna atan hian kan bial chhung kohhran te hnenah eh thuziaka hi hlan ni se a ti a, chu chu eh tunah hian kan han hlan dawn ang a, khawngaihin upa la chhan zova a secretary kha lo kal sela tin umm memento monument sub committee Member ho pawh kha awm awm kha lo chho bawk ula stage ah hian a tha nge han conduct vel sela a tha nge aw a thuziak vel te pawh kha han eng lo ula e Kohhran tin Kohhran tin chairman Kohhran tin chairman khan indawng mai dawn nia ahh Upa Chanzo khanin thuziak vel pawh kha han ti sela he khami han sem kual lai velah kha. Hei hi Kohhran tin a sem tur a ni a, hei hi a lan dan a ni a, a stand a awm a, hemi a bawmah hianin dahin a stand hian a hun thei a. a dah fel thak thei bawk a ni. A thuziak hi kan chhiar ang e. Mizoram Presbyterian Church a inti a, PCA logo a awm a. A hnuaiah Dawrpui Pastor Bial inkhawmpui vawi zana sangkhat zakua 25 atanga 2025 tih a awm a. Ni 24 atanga ni 27 April 2025 tih a inchhu leh a. A hnuaiah hianin thupui Samuela pakhatna bung sarih chang 12 hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tih a inziak a. Tichuan a hnuaiah hianin bial chhunga Kohhran pali hming, Dawrpui, Saron Veng, Zarkawt leh Assam Rifles te a inziak a ni. Aw. Upa Zamliana kan bial Chairman in min han sem sak sela in sawm ang e. Assam Rifles Kohhran atangin tunge rawn dawng dawn le? Upa puitu nge niang a? A tu maw kha lo kal mai teh u le? Assam Rifles Kohhran atangin aw Tualpa Vanpui Lala lo kal e. Saw lam sawn hawi teh thlalak hi pawimawh a nia, i dawng ngei ni tih fiahna zel a ni. Aw. A lawm em kut beng ang. Zarkawt Kohhran. Aw. Saron Veng Kohhran. Aw, Dawrpui Kohhran Pastor aw Upa Biak Tluanga han dawng mai rawh se hei. Aw, Pastor chu Chairman a nih rualin bial huap a ni deuh reuh bawk sia, i inti tap dup bik min ti ang tih a hlauh mai. Aw. Saw lam a lawmawm e, sub committee ho pawh kan lawm e. Chuan BLKTP live band i lo sawm ang tunah. An inchhian chung hian introduction tawi te ka lo nei nga i Dawrpui veng atang keimah Zorini, Uruti leh Zuala a nia chuan Zarkawt atang Ununkima leh Samuela a nia chuan Saron veng atang Hlimpuia Kisa a ni. A lawm awm e, BLKTP Live Band ropui hle mai lo kan lawm e. Bial hmeichhia te kan koh hma khan BLKTP lamin hemi kan Centenary lawmpuina atan hian Kan bial Standing Committee te hnenah thil pek hlan an duh a, chu chu bial KTP lam te an sawm leh phawt ila a tha nge. Thil pek a inlan hmain tawngkam hnih khat kan nei lawk ang a, Pathian hruaina Dawrpui Pastor bial inkhawmpui vawi zana kan lo thleng hi lawmawm kan ti em em a. Bial Kristian Thalai Pawl chuan Committee in a rel angin a lawmpui nan thil pek pek ve ni se tiin a rel a, kan belh lawk anga Bial Committee, Bial Standing Committee te chungah Bial KTP te kan lawm em em mai a, thalai kan ni a, Thalai kan ni a, puih ngai, fuih ngai, zilh ngai kan ni a, heng zawng zawngah te bial Standing Committee te kan committee na a nia maw thil kan tihna hrang hrangah min tuam hlawmin kawng engkimah min enkawlna lawmthu kan han sawi hmasa ni se a tha ang e. Vawinia hian kan sawi tel duh hram chu kan bial zaipawl form te a lo hlui ve tawh a, A lo rei ve tawh deuh a, Bial KTP Committee chuan form thar Bial standing ah i dil ang u tiin ka han thlen rawi a, an nin kan dilna te kan min lo pawm sak a, hei form thar tha tak mai mi han lei sak a, tun Bial inkhawmpuiah pawh hian form thar kan rawn ha dawn ni tih pawh kha kan sawi ni ta se a tha ang e. Kan centenary. Lawm nan Bial KTP Committee chuan a lawm nan Bial hruaitute hnenah cheng sing khat hlan ve ni se tiin a rel a, tun hunah kan rawn hlan dawn a ni. A lawmawm e. Sising clear a, a duh piang anga thusawi kha kan la hawng lo deuh hret a, tunah hian bial Kohhran hmeichhia te drama i lo thlir ang u. Kut i beng ang. Dawrpui Pastor Bial inkhawmpui vawi zana hun hlu takah hian keini Dawrpui Pastor Bial Kohhran hmeichhia te chuan Dawrpui Pastor Bial hmeichhe inkhawm hmasa ber inkhawmpui hmasa ber September ni 22 atanga ni 24 1949 a Bialtu Pastor Thanga leh kan Zosap Missionary Pilawi hi Bial Chairman hmasa ber hova an inkhawmpui hman dan vawiini hian kan rawn entir dawn a ni. Kan Bial Kohhran hmeichhe hruaitu hmasa ten harsatna chi hrang hrang kara sul an lo sut dan te, an thahnem ngaihna avanga vawiin hun thleng thei kan nih zia te hi chawimawi an thu ngawih ngawih a ni. Dawrpui Pastor Bial Kohhran hmeichhia te hian an la tawn ngai reng reng lo, bial inkhawmpui an han nei ve tur chu khaw hrang hrang atanga palai lo kal tur te pawh an phur hle mai a. Heng hun lai hian motor chuanna mai tur leh electric eng te la awm lo avangin an mut an mutbu nen meh det leh nalṭin an nei ang ang te nen kein an kalin an bung bawr hle mai a. Heti hun laia Dawrpui Pastor bial huam chin Venglui, Luangmual, Tanhril, Dawrpui chhun, Sairang thalai ten inkhawmpuina hmun tur Dawrpui Kohhran chu phur takin an pan khawm a, Thengtu lam Kohhran hmeichhe hruaitu ten Zokhaw lam palai te lo hmuakin an lo lawm bawk a ni. Mipui an van tam em em ve. Phur takin khawmpuina lam an pan a, tichuan a khaw hla ber Sairang lam palai te phei hi chu an pasal ten an hriatthiampui vak lo va, chuti chung chung chuan khawmpuina lam an pan ve a ni. Chhunzo, thingpui kha do khatin min lo siam teh. Aw ka hman lo ka buai lutuk ka kal tawh dawn. Khawiah nge kal leh dawn tak a, enge ni leh ta? Aw ka inkhawmpui dawn, Dawrpui Pastor bial Kohhran hmeichhe inkhawmpuiah ka kal dawn mawle. Ka hrilh tawh reng che kha i hriat duh loh zawng hi i hre lo tlat zel a. A va han tul lo e aw, thil tul lo tih hi in ching tlat mai a, i kal a nih pawn i fate ka hruai ang che, ka awm peih hlek lo a nia. Umm, ka hruai ang, ka hruai em em ang, ka rawn e bawih te. An kal hlan a, an fanaute enkawl sak an tum loh avangin Lalchhuangi leh Chuvelli te chu chhangchhe bumbaw tak chungin inkhawmpuina hmun tur dawrpui lam panin an rawn inkai bawr ve nasa em em mai a. Anni ho pawh chu thlengtu lam kohhran ten hlim takin an lo hmuak ve a ni. A chhangchhe chung chungin khawngpui kal kha an duh ve tlat avangin anni ho pawh kha an hliam ve ta a. Dawrpui Pastor bial Kohhran hmeichhe inkhawm hmasa berah hian an thupui atana an thlan chu Kristian chhungkua Josua bung 24 chang 14 atanga chang 15 a ni. Sawitu tur atan hian bial vawngtu Pastor Thanga ruat a ni bawk. Vawiinni thlenga Zoram pumhuapa kan Synod rawngbawlna pawimawh tak leh Kohhran hmeichhe inkhawmpui lianin ram pumhuapa inteh nana kan hman pawimawh em em hi kum sangkhat zakua 49 daih tawhah khan kan hruaitu hmasa te kal tlangin Pathianin thupui atan a lo pek dan te hi a ropuiin a va hlu tak em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Well well. Dawrpui Pastor bial Kohhran hmeichhia inkhawmpui hmasa ber phalai local zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. A va ngo pek piak ve. Chibai. A hmasa berin a hmasa berin Inkhawmna a kan awm dan tur te, kan hriat tur tul te sawi turin kan Secretary Senior Nula Than Shumi tul ang apiang puang turin i lo sawm ang. A va tuak tiu teu ve. Dawrpui Pastor bial inkhawmpui hmasa bera Aizawl palai lo nula kal ho zawng chu an zawng mawi te bik hle mai. Chibai kan lo buk cheu a ni. Inkhawmpui kan nei dawn a, inkhawmpui kan nei chhunga kan awm dan tur te kan puang ang e. Hei nunau nen in lo kal a, naupang te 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 in lo hruai a, Biakinn chhungah bengchhen loh tur a ni. Nau an lo tap a nih pawhin pawnah in chhuahpui zel dawn nia. Tin, biakinn chhungah khan chaw pawh hrai loh tur aw. An ril a lo ṭam a nih pawhin pawnah in chhuahpui ang a, in chaw tlang te kha in pe mai dawn nia. Tichuan an zun ek a lo chhuak a nih pawhin pawnah rang taka tlan chhuahpui tur a ni. Tin, report pek vek tur a nih kha. Report pe tur khan. Sipel chawp ngai vak lo lehkha thiam deuh kha in rawn hmuh chu nia. Kan inkhawmpuiah hian Pathian thu kan ngaithla ang a, kan Pastor in Pathian thuchah min hrilh dawn a ni. Amen Hallelujah. Well, Pillow hi chu ual a ti leh ta. A tha a tha tina aw tha tina aw. Ok, tunah chuan. Chu ok a ti. Nula Thangzuali kan Secretary Senior hmelhriattirna te, Puipa te hmelhriattirna leh Palai te inhmelhriattirna te, hming lawmna te nei turin tunah hun i lo pheng u. A va lian em em. Puipa te Pastor Thanga kan Pastor hi Dawrpui Kohhran hmeichhe hruaitu Pi Zawlkimi thianpa a ni a, Kristian chhungkaw thupui vawiinah hian min hrilhtu tur a ni. Kan bial Chairman Pi Lawi hi kan Zosap Missionary Pu Lawia nupui a ni a, Pathian thu awi tak, la phiar thiam tak, khawl chhurang em em a ni. Nula A sam te chu Thanchhumi a dum ve kan miah lo Secretary nia. Senior hi nula fel em em chhinga venga khawsa a ni. Kei hi Thangzuali Dawrpui venga awm ka ni. A Tunah lian tha chuan em. khaw hrang hrang atanga lo kal te leh veng hrang hranga lo kal te inhmelhriattirna kan nei anga hming ka lam apiang in ding anga ring takin awm in ti tur a ni. Amen! Hallelujah! Aw, in nau hruai te Amen. erawh an din ve a ngai lovang. Venghlui palai Pi Sakhumi, Pi Biakzaui, Luangmual palai Pi Thuamliani, A va ring lo ve, Pi Thuamliani. Awm. Pi Chengpui. Awm. Pi Khumi. Awm. Tanhril palai Pi Lali. Awm. Pi Hmingpui. Awm. Nu na nu. Awm. Sakawr tui chhun palai Pi Laltinkungi. Awm. Pi Neihchhingi. Amen! Awm e! Sairang palai Pi Chhunzovi. Awm. Pi Chuhveli. Awm. Pi Lalchhuangi. Awm. A tawpah chuan Dawrpui lam Kohhranna te inhmelhriattirna kan nei ve leh ang a, Pi Zawlkimi. Pi Laichani. Pi Sibuti. Pi Saithuami. Pi Malsawmi. Pi Nei. Khang zawng te kha a ni e, ka lawm e. Amen Hallelujah. Dawrpui Pastor Bial Kohhran hmeichhia ten inkhawmpui vawikhatna kan lo nei thei ta mai hi a ropui kha ti hle mai, Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Kan nei theihna tur hian Thahnem ngai takin ka min bialtu Pastor, Pastor Thanga a thahnem ngaihna te a ropui ka ti hle. Amah chu kan fak hle tur a ni. Vawiinah pawh hian amah chuanin thupui Kristian chhungkua a sawi dawn a, tunah chuan Pastor Thanga kan thupui sawi turin i lo sawm ang. Pathian thu lo ngaithlang u. Josua bung 24 chang 14 leh 15. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih takzet leh dik takin a rawng chu bawl ula, In thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl thin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi tha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathian te kha nge In luah ram a maw ho te Pathian kha kei leh ka chhung te erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni ti a a thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan Satan malmin sawm sak rawh se. Amen. Kan thupui Kristian chhungkua kan sawi tur hi a pawimawh em em a, hetiang hian then sawm ta ila. Pakhatna, mahni inchhung khurah, pahnihna, biakina Pathian chibai buk, pathumna, Nitina Pathian rawngbawl palina, Kohhrana rawngbawlna. Bible-a kan hmuh angin Joshua chuan, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti hmiah mai. Amen. Vawiin a inkhawmpui hmanga lo kal te hian tu rawng nge kan bawl ve le? Kan chhungkuain Lalpa rawng kan bawl em? A hmasa ber leh pawimawh ber mai chu kan inchhungah Kan pasal fanaute nen Pathian chibai kan buk ve tur a ni ang. Amen! Awle, nitin chhung inkhawm nei thin apiang ban han phar teh u le. Keini chu kan nei ngai miah lo. Pastor, E khai, Kristian chhungkua kan va la tlem em? Ṭan kan lak a ngai hle mai. Pastor, Kristian ka ni ve tho sia, kan chhungkuain Pathian chibai kan buk si lo a, Kristian chhungkua ni loin Kristian pakhat chauh ka ni tihna ni maw? Awle, kan sawi zel ang. Tunah chhung inkhawm la nei thei lo mah ula. Tawngtaina nen theihtawpa chhungkaw nu berin ṭan in lak tlat chuan Pathianin in tawngtaina te a la chhang em em ang. Amen Hallelujah Hallelujah. Pathian biakina inkhawm taimak te, nitina Pathian hnena tawngtai leh Bible chhiar te, Kohhran rawngbawlna ngai pawimawh tlat mi kan nih chuan reiloteah Kristian chhungkaw tha tak kan ni mai dawn a ni. Awle, heng kan thupui thlan chhuah te hi inkhawm pui zawh atanga kan zawm tlat theihna turin Biakinn chhungah hri kan ken lo thusawi tur an te tih kha. Lalpan kan zatan malmin sawm sak rawh se. Hei hri kan Hri in lo en tur an ania. tih kha. Hallelujah. Well. Ual a ti Ual a ti leh leh ta. tawh. Kan thupui sawitu Pastor Thanga thusawi chu ropui ka ti hle mai. Amen Hallelujah. Inkhawmpui palai ten. Kei chu Pilo hi thusawi hi ka hre thei lo reng reng. Mahni Kohhrana kan haw theuh hunah nasa thak thakin ṭhan kan la ang a, Thak thak a ti. Kristian chhungkua din turin hma kan la ang. Zoram Kohhran hmeichhia te hian nakinah chuan kan thupui pawimawh berah leh intehna te kan hman ngei hi Ka la ringin ka beisei. Amen. Le tunah chuan palai bial kohhran hrang hrang atanga lo kal ten report in lo pe dawn tawh ang a. Enge Report in report? pek hinah nangmahni tunge in nih in Enge insawi report ang a, le? a in dawt the the in in lo chhuak ang. A hmasa berin Venghlui palai A dawta Luangmual palai, Thanhrel palai, chuan Sakhawr Thuichhun palai, Sairang palai, a tawp berah thlengtu Dawrpui palai report in rawn pe dawn nia Enge le report chu tunah. le? Amen. Keini Venghlui atanga khawmpui palai lo kal te hi Sakhumi leh ka thiannu Biakzawi te kan ni. Kohhran hmeichhe puala bial inkhawmpui kan han nei ve ta mai hi a va ropui em. Hallelujah Lalpa ropui rawh se. Amen Amen. Keini Venghlui Kohhran hmeichhia te hi kan za vaiin Thangi nu tia tiamin 24 kan ni. Thla khatah hian vawi hnih kan inkhawm ve thin a, kan thawhlawm hi Cheng thum leh ana 15 te a ni ve thin. Buhfai tham leh thingfak thawhlawm erawh kan ngai pawimawh tlang hle a ni. Kan thupui Hritian chhungkua hi nasa taka bawhzui a ngai hle a ni. Kan upa ten rem an tih chuan tun atanga kum thum velah hian chuan bial inkhawm pui. Thlen dil ve ngei ka duh khawp mai. Kan thleng zo ve ngut ange maw chu le? Duh tawk mai ang. Hallelujah! Luangmual khua atangin mi pathum kan lo kal a, Pi Chem Pui Pi Khumi kei hi Thuam Liani ka ni a, ka mit hi a tha vak lo va, Pu Kapa tarmit ka rawn hawh chawp a, Ka report tur pawh hi inbuatsaih, ka inbuatsaih pawh hi chhiar harsa ka ti khawp mai. Keini Kohhran hi kan pachhe lutuk a, lo lam tul bawk nen inkhawm pawh kan nei mumal thei lo. Chutih karah hmeichhe dinhmun chawisan duh lo pawl lo awm bawk nen a tla chawpin kan kal a ni ber e. Amaherawh chu buhfai tham leh thingfak thawhlawm erawh kan ngai pawimawh khawp mai. Kan pa si tawr thuchah Kristian chhungkaw din erawh kan la hlat hle. Nasa takin min lo tawngtai pui dawn nia. Pathian zarah hma kan sawn beisei ang. Amen. Mingpui nang han report rawh kan kohhran Pilal chuan. nangmah zawkin han report Hawi rawh, han teh. kal nangmah han kal rawh. Sipel chawp an phal si lo va. A ni leh aw. Min lo pawt nasa suh aw tikhan lo ding rawh aw. Report kan pe ve lek ange. Kei pawh a ka tarmit thawh a ka mit a mil lo tlat mai en mang loin ka sawi mai ang. Keini Tanhril palai te hi Pilali leh Nuna nu te nen kan ni a, a a chhangchhe ber min pek tir bawk sia kan pe sawk sawk ang e. Keini Tanhril Kohhran hmeichhia te hi kan theih chin chinah chuan hma kan la ve nasa khawp mai a, nimahsela a kan thingthawh lawm biak in kawta kan dah hi Tebawnga fapa hian a lo ru leh thin a. Amen! Hallelujah! Tunah Val upa kutah hlan mek a ni. Buhfai tham vawiin ni thlenga kan hmuh chu cheng khat leh dere a ni a. Chuan a Sihtiang chhungkua in thinlung a luah hle mai, duh tawk mai ang, kan chang che em mai. Amen Amen. Sakawr tui chhun hi an kohhran him vang lai tak a ni a, Awmpui an lo kal ve pawh hian boruak an ti zangkhai hle a ni. Amen Hallelujah Hey ha Amen. Hallelujah Hey ha Hey ha Keini hi Hey ha kan kohhran him lai a ni a Amen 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 Amen. Kan pastor thusawi Amen Amen. Em em mai si a Hallelujah Amen Amen. Min lo hrethiam dawn nia. Amen Amen. Keini hi A sipel chawp nasa em. A thiam lo Sakawr alawm. tui chhun kohhran kohhran Sipel loh tur an ti sia. Pi Neihchhingi leh Pi Laltinkungi kan ni. Hei ha! Hei ha chhat Margaret chon twenty second den che. Amen Amen Hallelujah Amen. Amen. Hri tian hri i hri. Hri tian chhungkaw tak tak ni tur chuan chhungkaw tin te hian mipa te tawng awng tawng tawngtai dan ringawt ring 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 lovin nu te hian kan ti u tu fa a nau. I ngaihdan dan khan report mai rawh. Fa nau ro chan te hi Chhungkaw maicham i dinpui ang u khai a pawimawh em? Amen! Hallelujah! Amen. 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 Heiha. E keini i kan kohhran chu Hriatian hmeichhia zawng zawngin buhfai kan ṭham vek a. Amen! Hallelujah! Ha tha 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 tha. Ni tinin Hriatian chhungkua kan pung zel a ni. Amen! Hallelujah! Pilawni leh kan Pilawi ti rawh, pilawi. Pilawni kan ba ba babai ba Bible wa wa men te hian min rawn tlawh se kan ti hle mai. Kan Amen! Kan inkhawm te hi kan tui lutuk a. Kan Amen a talangin hawnna chang kan hre lo va, kan pasalte leh kan mipa te hian min rawn kai hawng dawr dawr thin a ni. Amen! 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 Kan thingfak thawhlawm a tam ngial mai, tunah kan puang hrih lo vang. Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hero! Amen! A va chhang che ve aw! A chhang che lutuk a nih khi. Lo va thu rawh u, a va mak tak em. Tuai te te u lo kal rawh u he lama. Sakawr tui chhun Sairang Vawiin palai nia te kan an Pasitor chhang thusawi che kha em em a ni. Lalpan min bawl nasa lutuk a, pa ho mawlh hi pa ho thinlungah pawh thusawi ve ngei ang. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Keini Sairang palai te hianin report tur em em kan nei lo a, thla khatah vawi khat te kan inkhawm ve hram a, chu pawh nau nen kan ni a. A rilru hi a kal ding thei lo, kan buai thei khawp mai a, tawngtai puina kan mamawh hle a ni. Amen! Hallelujah! Mu rawh, a va mak tak em! Buh tham leh thingfak thawh lawm chu kan khawn ve thin a, a tam thei lo khawp mai. A tha berah chuan Pi Lawi leh Pi Malsawmi te hian min rawn tlawh ve se, Pa ho ngaihtuahna te pawh a ti danglam ve mahna tih hi kan duh ber a ni. Amen! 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 That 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 that. Thlengtu lam Dawrpui Palai Malsawmi ka ni. Awle, Dawrpui Pastor Bial hmeichhe inkhawmpui hmasa ber thleng tura kan inbuatsaih lai hian kan huphurh hle mai a, mahse Pathianin kan tawngtaina te a chhang a, vawiin hun ropui tak min hruai thleng ta hi a va ropui em! Hmeichhe tlawm zawk te rawngbawlna hi Lalpa hian a iai lo ni mai lovin a hmang duh a ni tih a chiang hle a ni. Dawrpui Kohhran hmeichhia te kan van nei hle. Pi Chhingtei Bible Woman in min bial a, Pi Nei Bible Woman chawl ta in min chen chilh bawk a, kan phuisuiin changtlung kan inti hle. Buhfai thamah hma kan sawn zel a, thing thawhlawmah pawh kan hmu tha hle. Heng ki hnih a kan sum hmuh tlingkhawm hi cheng 15 leh ana ruk lai a ni. A va tam em. Zirtawpni apiangin hmeichhe inkhawm hun kan hmang ve thin a. Kan hun hman dan tlangpui te chu Bible chhiar, tawngtai rual leh thupui ngaihthlak a ni deuh ber. Amen. Kan upa te upa pa chhunga leh upa lai hnuna ten min tawiawm peih hle. Heng te hi ka report theih ni mai rawh se. Amen Hallelujah. Well, kan palai lo kal te report ropui ka ti hle mai. Amen. Enge report in lo ti reng a, ka lo sawi fiang in chanchin in sawi kha report a ni mai. Ni chu a. Le, inkhawmpui leh hunah chuan tun aia nasa zawkin hma kan sawng anga Kristian chhungkua din kawngah khan kan report te pawh kha ai khan la ropui zual zel turin beisei ang. Tunah Amen. chuan Hallelujah. agenda kan neih loh avangin. Enge agenda? Thurel tur, thurel tur thupui, agenda kan neih loh avangin nakum Enge inkhawmpui, agenda chu? bial inkhawmpui kum sangkhat zakua sawmnga ah khawiah nge kan thlen ang, tunge thleng ang, sawi turin hun lo hawng ang, fiah tak takin sawi tur a niang. Keini chu thleng zia kan van nei Keini chu lo. kan thleng thei lo ang, kan pasal te an tui lo ropui mai bawk sia maw? Kan biakinn a te bawk sia, chhe bawk sia. Buh bar pawh kan tla chham bawk sia a. Dawrpui hian an thleng zo ber ang. Venghlui Kohhran atanga palai lo kal ka ni a, hetiang hian rawtna kan siam teh ang a, eng pawh ni sela nakum bial inkhawmpui hi Dawrpui Kohhran hian tlawm ngaiin lo thleng leh mai sela, anni hian an dawl zo ber e a, enge in ngaihdan le? A tha e, a tha e, a tha e, a tha khawp mai. Keini Kohhrana inkhawmpui in han rawt nawn chu lawm takin kan pawm e. Amen. Amaherawhchu. Kohhran tin ten tun aia tam zawk palai rawn intirh ni se. Kohhran hmeichhe rawngbawlna hian hma a sawn tur a ni. Mipa aiin kan nep chuang lo. Amen. A dik. A dik. Kan Mizo upa ten Hmeichhe finin tuikhur ral a kai lo an tih hi dawtah kan chantir tur a ni ang. A dik. Hum, well, bial inkhawmpuina khum chu hmun ngaia dawrpui kohhranah nghah a ni ang. A tha. Tin, Khawmpui Chairman tur pawh thleng tu Kohhran ten ruat mai ni se a that ka ring beisai bawk. Le Nakhuma erawh chuan nasa tak takin than kan la ang a, buhfai thamah te, thingfak thawhlawmah te, Chung inkhawmah te Kristian chhungkaw din chungchangah thahnem ngai takin kan vaiin nasa thak thakin kan thawk tur a niang. Amen. Tunah chuanin i ngun takin ngaithla ula nichinah khan in hre lo. Agenda nei turin tun atangin Pathian hnenah Kan dil anga thurel tur kan lo keng bawk dawn nia. Agenda chu eng nge ni a? Thurel tur, thurel tur. Chuan tunah chuan kan inkhawm kan lo chin dawn tawng a, kan zavaiin kan ding anga Kristian hlabu number 346 Aw Pathian, Nangman chan chin tha min pe tih kha kan zavaiin ding chungin kan sa ang a, tichuan kan Pastor, Pastor Thangan malsawmna in min thin dawn nia. Lawmthu kan hrilh che, lawmthu kan hrilh che. Lawmthu kan hrilh che a Sara. Hallelujah, Hallelujah. Awle, Dawrpui Pastor bial inkhawm hmasa ber chu kham lo takin an tiak ve ta a. Tisa leh thlarau a hlawkna nasa tak changin a kum leh inkhawmpuina tum hnih hmang turin kham lo takin an inthlah liam ta hlawm a ni. Hello awm e. Kan zain ding la kut hi an beng teh ang. An chang ropui em mai. Kan zain ding la kut hi an beng teh ang. Hello awm e, hello awm e. Chhuang ule. Sawi duh nei piang tan hun kan hawng anga mi pathum vel hnuah Bial Kohhran Pavalai Pawl kan sawm anga chumi hnuah thusawi duh tan hun kan hawng leh zawk anga Bial KGP ina fak lam kha a nunung berah stage clear a ngaih dawn avangin a nunung berah kan dah dawn nia. Dawrpui Pastor Bial Khawmpui Centenary lawmtu rawng kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin Centenary chibai kan buk duh cheu a. Rev. K. Lalzuala'n nang i sawi rei lo deuh zawk ang han ding hmasa teh a ti a. Kan tawite han sawi ve kan duh a. A chhan chu hei Dawrpui Bial Pastor zingah hianin engmah thawh tih that ka nei lo na a. Thil pakhat chiah ka neiin ka hria, chu chu Synod term hmang awm chhun ka niin ka hria. A chhan chu Pu Lianbuanga kha kum sawm term a bak a hmang liam a. Inven ka Lalzuala hi kum sarih term ah kum nga chiah a hmang a, kei kum nga term ah kum nga ka hmang a. Pastor Hmingtei kum nga term ah kum ruk a hmang thung a. Chuvangin Synod term anga awm chhun ka nih avangin han din ve hrim hrim te pawh kha a phuin kan hria chuvangin Kan ding ve duh zawk a ni a. Hei kan Centenary souvenir kha kan keuh thuak thuak a, hei upa Israel Zakhuma ten upa tai ten kam kim chang takin an rawn ziak kha ta kan sawi belh duh zawk chu ka lo chhui hman chiah lo va. Amaherawh chu Mizoram pumpui Presbytery pakhat a nih khan Assembly in Sangkha 23 Assembly Resolution ah chuan Presbytery pakhat hi pathumah siam ni sela, kan missionary te bial pathum ang hian then ni se tih a ni a. Chu chu missionary bial pathum chu Hmarchhak Presbytery, Thuthmun Durtlang, Khawthlang Khawthlang Presbytery, Thuthmun Dawrpui, e Pumena bial a ni a. Tin, Chhimchhak Presbytery, Thuthmun Mission Veng tih a ni a. Sangkhat zunga 24 atanga tan kha a ni a. Hei, nikum hmasa khan Hmarchhak Presbytery chuan Presbytery a vawi zana an lawm a. Nikumah khan Khawthlang Presbytery leh Chhimchhak Presbytery-in a kum zana an lawm thung a ni. Nichina kan chairman Synod a seng deuh hlek hian keini dawrpui bial pawh hian a vawi zana kuminah kan hmang a, nakumah chuan a kum zana a ni maithei. Ngatinge tih chuan a hawn kum khan vawi khatna an hmang miau a. A kum khatna khan vawi hnihna a khawmpui a chu kal vang mai kha a ni a, chu chu kal phung a ni a. Nia hei i kan sawi duh tak zawk chu hemi 2008 khan hemi Centenary lawm tura inruahmanna tan a ni a. Amaherawhchu chu 2009 atanga 2013 Dawrpui bial a kawm chhung kha chuan hemi Centenary Tak lampang hian hma kan la tam lo va, amaherawh chu document pawimawh leh tul ang chiah erawh kha chuan a hma la tu ten thei ang angin hma an la a. Tiang chuan kei ka awm tan tir kha chuan biakin sak hi kan la chak vak lo va, e kan la phur vak lem lo va, amaherawh chu kan awm chhung khan hei biakin e ABC building te kan han lei chho va, tiang chuan biakin thlang lampang e extension chhut chhiat Tantu ah te khan kan han tang ve chu mi hnuah biakin lungphum upa ro kam lova hovin kan han phum a, tiang khan dawrpui bik ah chuan kan hma kan han la chho kha a ni a. Chuvangin hei dawrpui bial kal chho zelna pawh nichina kan ngaihthlak ta ang khan dawrpui atangin in dang hi tam em em a, chutih rual chuan a pastor bial angin kha tirhkoh bial atang khan kan chhiar tan niin ka hria a, tirhkoh bial awm hma khan missionary ten Chhut hmunah dawrpui hian lo nei daih tawh a, Pu Mena khan engtik atang nge tirhkoh missionary bial thum khan than tih lai tak kha ka la hai chhuak mai chiah lo deuh a, ka lo inrin lawk loh deuh hlek bawk avangin chuvangin hemi dawrpui bial pastor bial a nih hma hian Missionary bial thum zingah khan Dawrpui hi thut hmun a ni daih tawh a, dawr tuna Dawrpui bial kan han tih ang chi a kha a ni a. Kan ngaihthlak ta ang khan hemi Dawrpui bial a rawn din ah kha chuan Tirhkoh Thanga nem nghe nih chhoh hnu atangin helai Sangkachawka 26 January atangin bial kha a kal chho a ni a. Chuvain vawinia pawh hian kan sawi duh tak zawk chu hei Dawrpui bial hei chen fa kan hring tawh a, chuvangin rilru pa chan changa kan lo kal tawh angin nakinah ram chhung kan Synod huap rawngbawlna te, ram pum huap leh kan Synod hmalakna kawng hrang hrangah nu leh pa rilru pua kawng engkimah ke pen zel thei turin kan rilru ngaihtuahna siamin hma la zel turin kan inbeisei a, kei pawn ka beisei cheu a ni. Chu chu pa bial hmasa kan nihna leh neitu chanchang Synod-ah pawh neitu kan nihna, kan ram pumpuiah kan Synod kohhran leh bialah pawh hmahruaitu kan nihna dinhmun hi chelh tlang zel ila tih lai te kha kan sawi tel duh a. Vawiinah hetiang hmang thei tura mi sawmna avang pawhin lawmthu ka rawn sawi duh bawk a ni e. Ka lawm e. Ka sawi lo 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 dawn a man chu aw ka tia. A chhan chu sawi tur ka ngah sia, minute nga vel chauh kha kan nei bawk sia. Mahse han sawi loh chu tih thuah ka rawn ding chhuak a, a lo pelh deuh hlek a nih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Nghakte sawi nghakte kha. Lunglei lama kan awm laia kan Pro Pastor, ka Pro Pastor Rev. Lalchhuanmawia leh Rev. Ralthansanga a ruala Pastor pakhat ina Pro Pastor ka enkawl pathum zinga pakhat a nia. Kan hriat angin Moderator tunhnai maiah a ni a, tunah hian a lo pension ve ta a, lawmawm hle a. Vawiin bial khawmpui Ramhlun North ta awm kan ni a, Ramhlun Venglai ia awm kan ni tih kha kan bial secretary khan lo hria sela, Sport Complex a rawn tia address ah khan Ramhlun Venglai kan ni a, chu chu Dawrpui bial thin a ni. Ramhlun North saw tun hmain chuvang Ramhlun North atangin Dawrpui bial hlui thin palai angin ka lo kal ang pawh a nih ve tho chu. Hemi Dawrpuia ka awm chhung khan Ka lo hriat chian, ka lo chhut chian loh chu Dawrpui Pastor bial inkhawmpui Tanhrila Sangzukua 61 a an neih khan Aizawl Theological School zirlai kha kan va tel ve a, tah chuan An thupui, khawmpui thupui kha piantharna tih a ni a, chu chu Upa Lalrammawia veng hlui khan a sawi a, a ni kha pa Frank a ni bawk a, a thusawi eng emaw zat chu thurhan ni se ka rilru khawih em em mai chu tunah hian Pastor ni mai tur Pastor eng emaw zirlai eng emaw zat in lo kal a. Piangthar lo hian Pastor hna hi a zir a thawh thei a, piangthar lova in thawh chuan in tan a pawi ang a, in bial te tan pawh a pawi dawn a ni tih kha a sawi a. Tah khan ka lo la piangthar si lo a, tichuan ka piangthar lo tih kha an hre zui ta a, khalaia Dawrpui Pastor bial hotute khan Tah chuan counselling kha khawmpui chhung lah lah khan an han min han nei ta a, amaherawh chu ka la piang thar mai lo va, tichuan hostel ah kan kir leh a, zan hnihna thaw leh zanah chuan Pathian khawngaihna kha ka hre chiang ta a, Lalisua ka tana a tuarna a kha. Chu chu Dawrpui Pastor Bial inkhawmpui zar rah Thlarau lam malsawmsakna changa lo piang thar ka ni tih hi tun hunah hian ka ngaihtuah chhuak a, chuvang chuan lawmawm ka ti thar zual a. Tichuan Dawrpui bialah khan kan han awm ve ta a, lunglei atanga kan lo phei kha kan ri thei khawp mai a, kan berh bawk a keini kha. Amaherawh chu Dawrpui bial leh Dawrpui Kohhran mimir hi an lo hniam hle mai a, kan rin aiin sang fer fawr tura khan kan lo ngai a, kan ban phak meuh loh tura kan lo ngai a, mahse kan lo bak kan lo ban pha ve ta mai a, keimahni zawlpui khan an rawn in dah hniam thiam a. Chuvang chuan dawrpui biala kan awm chhung khanin nia sawi tur a tam khawp mai a, malsawmna kan dawng nasa a, keima rawngbawlna pawh khan a ni a. Rev. Sir Onghinga ten Auxiliary Secretary atan, Chairman atan, President atan min an sawm a. Chumi hnuah chuan Central-ah Vice Chairman, Vice President-in khan awm zui leh a. Tin, Assembly lamah, General Assembly-ah khanin helai kan awm lai tho khan Secretary Junior leh Secretary Senior kan nia. Ten chu mai pawh chu ni lovin Moderator a kan tan ve khan Dawrpui Kohhranah hian Moderator ka nih kum kha a lo ni chiah bawk a. Khatiang khan Dawrpui Kohhran hi Pathianin leh Dawrpui Pastor Bial hi Pathianin kan rawngbawlna atan na min kaihruaitu ni turin a lo ruat cheu a ni tia kha kan thlir let vang vang hian a lang chiang a. Chuvang chuan e kan nunah hian hei Pastor hna kum 34 an thawk a, chumi hnuah Para Church ah kum 22 tunah hian ka thawk leh tawh bawk a. Khami chhung zawng zawngah khan Dawrpui leh Dawrpui Pastor bial ina min tawiawmna leh min hruaina a hi kan dawng nasa em em a. Tunah pawh hian heng kan biakin thara committee room te hi committee na tan hun remchang apiangah min hman tir a, hetiang kohhran hi khawiah mah keini chuan kan hmu tawh dawn lo va. Chuvang chuan vawiinniah pawh hian bial rorelna awm ve awm tak Zinga mi kan ni a, moderator te lo nih ve tawh chuan mahse in mi sawmna hi a ropui a, a hlu a, chuvang chuan ti hian an lo kal ve hram a ni. Pathianin he bial hi midangte tana malsawmna ni zui zel turin malsawmin kaihruai zel cheu rawh se ka lawm e. Tuna sak tur hi hei Pu Lalsangliana Tetea ka bula ding chiah ina a phuah kan bial inkhawmpui vawi zana Centenary puala a phuah a ni a, Ebenezer ka lungpui ni a chang tawp hi kan chhiar ange. Aw Lalpa nangin min hruai zel la, he ka dam lai kawng chhuk chhovah hian Thlemna tui phone ten min chim buai mah se Ebenezer ka kulh pui a ni. Ebenezer Lalpan min pui a ni. Thlemna tui phone loh karah pawh i kut chakin min chelh reng avangin Ebenezer ka lungpui a ni. Lo ngaithla ang u. thin mahse Ram te pawh lo insawm mahse la Ka Lalpa thu a danglam ve ngai lo Hei leh chen hi min tanpui a ni. Ebenezer Lalpan min pui a ni. Hena tui fawm la awm karah pawh mi kut chakin min chelh reng avangin Ebenezer ka lungpui i ni. Thlemna thli pui lo hrang thin mahse ka kawng te pawh lo thim thin mahse Ka hlau lo vang nangin min awmpui a Ebenezer min hruai duh leh ni. Ebenezer Lalpan min pui a ni. Hena tuikhawm lo awm karah pawh i kut chakin min chelh reng avangin Ebenezer ka lungpui i ni. Aw Lalpa nangin min hruai zel a, he ka dam lai kawng chhuk chaw a hian. Thlemna tui fawk ten min chim buai mahse, Ebenezer ka kulpui i ni. Ebenezer Lalpan min pui a ni. Heng a tui pawn ka awm karah pawh i kut chakin min chelh reng avangin Ebenezer ka lungpui i ni. Ebenezer Lalpan min pui a ni. Heng a tui pawn ka awm karah pawh i kut chakin min chelh reng avangin Ebenezer ka lungpui i ni. Ebenezer ka lungpui i ni. Bial KPP Kohhran Uvalai Pawl Standing Choir deuh hlekin an ding a, hei a lawmawm khawp mai. An member te kan chhiar ang e. Soprano hi Kap chhunga Dawrpui, Lianzama Dawrpui, Zonundanga Zarkawt, Lalremkima Sailo Zarkawt, Contralto Lalsangliana Zarkawt, Tenor Lalchhuanliana Dawrpui, Tlang Mingthanga Saron Veng, K Lalrammawia Saron Veng, Bass F Lalbiakenga Dawrpui, Thanghema Saron Veng, Jacob-a Saron Veng leh John Lalrinawma Zarkawt te an ni. Ropui hle mai a lawmawm. A phuahtu Lalsangliana Pu Lalsangliana te te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Le thusawi duh chu in awm mai thei, in insum tawh tih kan hria ka inkoh nawn tawh lo mai ang a. Tunah chuan bial KTP Faklam nei turin kan sawm ang. Ka nun chhungril ah hian fak hla mawi ri a thang vel hei hi ka hria a tuifawn iang i hmangaihna i khawngaih na chuai ve ngai lo fak hla ka hlan a che hlimna thu ruk ka nei zing khaw var iang mawi leh ropui hei hi ka hria a i zangaihna tawh i thu thiam a danglam ngai lo fak hla ka hlan a che i thatna ropui ka tan a luang liam leh fo thin ka nun zawng nen ka fak ang che ka tan i that vangin ka hmangaih bang lo vang che fak hla zawng ka hlan a che ka fak hla zawng ka hlan a che. Beiseina nung ka nei thim ah em min pe tu chu hei hi ka hria a i hmel eng mawi ka hmuh hun chuan ka chul a ngai em chhungah fak hla ka hlan ang che. I thatna ropui ka tan a luang liam leh fo thin ka nun zawng nen ka fak ang che ka tan i that vangin ka hmangaih bang lo vang che fak hla zawng ka hlan a che ka fak hla zawng ka hlan a che ka nun hi i tan a rimawi ni se zai vawrin thianghlim thianghlim ka hun zawng nang fak nan ka hlan tawh a zai vawrin thianghlim thianghlim Ka nun hi i tan a rimawi ni se zai vawrin thianghlim thianghlim Ka hun zawng nang fak nan ka hlan tawh a zai vawrin thianghlim i thianghlim Thatna ropui ka tan a luang liam leh fo thin Ka nun zawng nen ka fak ang che ka tan i that vangin ka hmangaih bang lo vang che Fak hla zawng ka hlan a che ka fak hla zawng ka hlan a che ka fak hla zawng ka hlan a che. A lawmawm e. Hun tha tak kan hmang a, hun hlimawm tak, hun a tai deuh hlek e tih mai lo chu. Tin, bial chhung kohhran mipui te pawh thahnem ngai takin a taima takin helai hun kan hmang a, in za chungah lawmthu kan han sawi ni sela. Rev. K. Lalzuala Sawm anga kan zain lo ding ila, lawmthu sawi tawngtaina kan ei kan in Pathian en a danin hmasawmna in he kan hun hi kan kharsak dawn nia. Tawngtai ang aw. Kut chak taka kan hruaitu Dawrpui Pastor Bial a tir atanga lo kaihruaitu te leh hnu zela nangma mi ruat leh. tik te na nangma mawhphurhna an inpek an lo hlen chawp zel na avangin Lalpa kan lawm a, a tharin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian kumza tlinna kan han lawm thei te leh chumi a tel thei a, kan nunna nangin min zuah avang leh hetianga i kut chak taka min hruaina mang ve theia min siam vang pawh hian kan lawm em em a ni. Tichuan, Dawrpui Pastor bialin fa tam tak a hring tawh a, anmahni ai lian zawk tam tak hi a hring tawh a ni. Chumai chu kan duh tawk lo a, tunhnu zelah pawh thlarau lam fahlim tam tial tial turin leh an theih loh tur nia an ngaih te mi chhunchhia leh mi harsa, mi rethei te hnenah i chanchin tha thlentu atan nangman hmang zelin Mapai hruaitu kan kan bial hruaitu leh upa leh kan pastor te nangman thil tih theihna in kaihruaiin awmpui zel ang che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti theia malsawmna leh kaihhruaina duhawm tak chu Dawrpui Pastor biala Kohhran ho zawng zawng leh fahrin tawh zawng zawngah tuna leh kum pawhin lawm zel rawh se. Amen. Tikhan a dawh thei deuh tawh nghal mai ang a, tumah haw lo ila kan zain ti kan centenary ruah hi i kil ang u.